Ole ka chanela kalau lom le vek ka cheu tun tumatan chuan rongbol to ro pui John Wesley chanchin kan ngai thla ho le anga ka channel te hi bel subscribe lo ni chuan khonga ya mi lo subscribe ve turin khongai tan puina karon dil nga lani to lai chu khovel buaina ana sak maya kan thria tangin iran rama tuna hian buaina omme kani Middle East abuaya anin kap ut maya lali suaina alo soi hununga thil lo thleng tur asoi ta kha ri ruaron lang uara in do thu thang in ria ang ati te tuna hian kan mitin kan hmu'a kan bengin kan hreta lalpa lam hoya huna e khovela hian limna le lomna beiseina kan lo nei ni pon chungchuan limna le lomna min pe thei lo ani ti hi thatharila kan beisei van kanan tharnuam chu kan pan me kani chumi thlang thei tur chuan unaw te u in bo sai zelang omiang ti hi thuma kan nei du ani ole John Wesley hi Reverend Samuel Wesley le Susanna Wesley te fa somle pangana ni turin June ni som pasari sangkha jasari le pathuma alo pianga anu naw hi somle pakwala ni ma sela puitlin thlenga damchu paruk chau an ni a kumruk mi ani lain zan khat chu an buthil veklanin anina kang lo maya midang chu anu le apaten an hruai chuak man veka John Wesley ero chu pindan sanga om ani awangin a chuak man lova meipui kara ao an hria chuan anu mang ang ti ngai na hrelo chu leya a thing thia afapa a chan chuat the nan atong trai ta a ti chuan tuk verbula aron ding chu muma sela me alana sat em awangin tu ma an lut thei si lova ti ngai na hrelo nom lain a leilon anga in siamin bang ngengin an ding ta a ti chuan van nei thak tak main an chan chuak te ta hlo ani he thu hi puitlin thleng hian a soi thina meipui laka chan chuak ani ati fo thin ani ti chuan kumsom le pakhat alo tin chuan John Wesley chu boarding school pakhat charter house anti a chuan anu le paten an kaltira kumsom pasari ani a Oxford a zirna chun zom thlengin he hmuna hian lekha azir ani kumsa kha jasari somni le pasari a chuan master degree pek alo ni tabok ani kumsa kha jasari le somthum panga October ni som palia America rama Georgia biala thok turin ko ani a heta hian longlian Simon longlian tak mangin tuifin riat ta zin turin an chuak ta a hetia an zina an kal chho lai hian thil ero in an long chu aron nuai ta chiam maya John Wesley le chuta chuang then khatte chuan an hlau ta em maya ngai na po an hrelo hial ani chutia hlau le mang ang tak an lai chuan German ramatanga local Moravian ho mi somni le pasari te chu eng ma hlau lovin thamuang takin anzai ta thup maya e anzai an mu chuan mak anti em maya chungmi te omdan an mu tang chuan nun tui hal na le indu tok lo na lian tak anei chhota a ti chuan pathian kai hruaina zara thuang takin tuifin ria tatang chuan an chuak theita ani anu kumrei vak lawa chuan German rama Moravian ho hne na chuan tharau lampur chaturin ajin chuak ta nge ani tum khat chu tong trai in khom zan alo ni chuan hre tak chungin Easter Gate anti biakina chuan in khom turin akalta a thuhril tu chuan rom hril fiana thu a chiara thilti awanga chandam kan ni lo zia le rinna awanga khongai na chandam kan ni zia thu war takin asoita a chu thu angai thlak lai chuan athin lunga chuan
danglam na alo thlenga ama ngei in ka thin lung hi lum hulin ka hria ti in tharau na tho chu achunga alo thleng ta a tichuan mei ni somni le pali sangkha jasari le somthum pariat zan dare le mini somli panga a nun thar danglam tak alo nei ta ani John Wesley hi apian thar nu kumsa khaja sari le somthum pakhat April atangin thuthil rongbol na Bristol khopui muala atran ta ngala mi sang tam tak an pungkom thin ani thu soi mi ani awangin athu soi ngai thaturin mi an pungkom tam hle a heti lai hian anaw Charlie Wesley atenen rongbol hobin rongbol tular tak Whitefield ate neina in kopin tharau thiang hlimin an khata America a hlo tling taka thu an hril chho zel awangin Britain ko hran ho chuan an lom tawak lova Wesley a phei chu biak ina tu man thu soi an phal sak talo hial ani amai ro chu John Wesley a chuan khovel hi ka bial ani ati a thuril chu cholsan lovin akal zela thuril turwal tam tak tenen England ram chu an fanga an kalna pia nga mipui an phur em zela an lo dong song thashin hle ani John Wesley hi mi te tharau khonga ina nei mi misualten chandam an nei theina tura an na sataka beitu har thalna revival om theina tura malatu ani a John Wesley le atho puiten pathian thu Bible hi ngun takin an zira an tong tai ho thina kongkal nei takin engkim mahun tak zela anti awangin Methodist in ni hi ti in miten an ko thin ani chu ming chu an chu minga an pulen ta zela tin thiang hlim na lam war tu Paul an ni awangin an Paul ming chu Holy Club ti in an wa thin bok ani hetatang hian Methodist ti hi alo ding chuak ta a an mani ina anin vu ani lovin mi tana an ko na atanga loading chuak ani tichuan pathian tanpuina in ronga bol chunzom zela apumati thiang hlimna achang chho zelin chu athil chan chu midang te zirtirin hil chhong zela John Wesley a zirtir na ngai thatu te chuan tharau pian tharna chau ni lovin pathian thu har tharna le apuma ti thiang hlimna harna an lo chang chho te zela chutianga John Wesley an rongbol na ani awang chuan tharau lam har tharna chu British hliarkar pum puile America thlengin alo dar chhota ani John Wesley hian ko hran din hi athil tumber ani lova nima sela rongbol na awanga mi ten an sual na satak poiti na le inchirna an nei awangin nun thiang hlim nei du tirin nasatakin chu chuan anol kalta a kumsa ka jasari somthum pakwa khan England rama society din ahrin chuak te hial ani e harna changtu mi then khat te chuan America rama pem te chuan kumsa ka jasari somruk parkuvel khan society andin vele a kumsa ka jasari somriat pali toplama chuan Methodist Episcopal Church chu Baltimore Maryland alo ding ta ani e ko hran hi na satakin alo punga America rama sa kholam thila Paul ding jinga chakper Paul alo nita ani tichuan India rampum pui East India company ina a oblai ani a British Parliament nena India rama missionary lu phalna dil tu alo nita ani India mar chak bi ka chuan Mizo Hills kan ti te Khasi le Gentia Hills chunga missionary local ma saber te kha Wales ramatanga local anni a khangmi te kha Calvinistic Methodist Foreign Missionary Society ina atirte anni hlom ani Manipura azofa te zinga chanchin thathen tu masaber Watkin R Robert putlangwala tia kan hriat tak po kha Methodist Foreign Mission ina antir chhuwa te zinga mi ani tichuan
ama hi na sataka dodal na le ti hlumtum na hial in an bei thina ama ti hlumtuma beitu tam tak anom thin awangin John Wesley chuan zam lovin chanchin thra hrila John Wesley chuan an vuak na te lunga an vom na te an hnek na te chu na satakin tuar ma se ati zam ngai lova thamuang takin thu a hril thel zela tum khat phei chu misual tu na mai hian mipui thinrim taklaka Wesley chu a chan chuak ta hiala a kauki a chuan tirin lui adar kai pui top mai ani chutianga mi ina lunga vom te nek te a vuak te na sataka atot nu a po chuan he chanchin tha hi hril zelin apuang zela misual mak tak mai a hriat ngai lo chuan a chan chuak ta hlol maya chuan chua chan chuak tu chu anu ni nga ni a chuan Methodist Society member ani ve ta hial ani John Wesley hi chanchin tha hrilin ajin na sa hle a ajin tamber na chu sakor chunga chuangin ajin thina chuan sakor chunga chuan lai po chuan lekha chial zel bok thina ni kumsom sari panga ani in cherdu hmuna atolai lirte atanga kumsom riat ani nu po in khosetak noya po chanchin tha hril zelani arong bol chung hian mel noi ni le sing ni le sang rukvel azina voi singli le sang rukvel chu thu asoi ni a hriat ani a lekhabu somnga aziaka la sang ruk chuang apu abok ani farha somna inte tar da khom na inte damdo inte abot saya no pangre thei fi pe thei lote apek saka lung ina tang manin tan chuak thei lote tan chuak bok thin ani chutiang chuan pathian rong alo bol zela John Wesley athurin le apom dan tlang pui wani thanga Methodist ko than sang ina du thaka an na pom te chu lo ngai tha ila pakhat na chuan khovel pum pui tan na Universal Redemption ania panhina chuan rinna wanga khungaina chandam Salvation by Faith ania pathumna chuan chandam ni in hriat chian na Assurance of Salvation palina chuan ti thiang hlim vek na entire sanctification te ani eng hi tun thleng hian Methodist ko rang te chuan du takin an la poma an la au pui sel ani John Wesley chu Mars ni ni sangkhat jasari sobkwa pakhata kumsom riat mi ni in upatak idathia an voima ni hian taksa chu City Road chapela anda a mi sangkhat lai in an tlo nge nge ani a thlan lunga chuan heti hian an ziak ani he engro pui hi pathian rem ruat na in heng nam ti eng turin alo chuaka chiar tu du tak aman ro hi malsom idu chuan pathian hena ro pui na pe ang che ti in ti chuan Wesley a thi nu hian an pol ho te chu member noi khat le sing ni lai Methodist an om to a kumsa kha jasari somthum pakua kumtharnia harna alo thena tangin kumja somnga ral ma me chuan Wesley a hun laia England ram aya tam dei Methodist a hian an om man nge nge ani te chuan tuna hian khovel pum puya Wesleyan Methodist ko ran hi member makta duai som pani vel an om ni a hriat ani bok ani ti chuan a tongkam chuak hi lo ngai thata ila Bible a hian ti sual pakhat lo om ta se adik chu sang tam tak ani nge yang abuthu hi adik lo alo om ani vai chuan dikna pathian lakami ani lowang alo ti ani ti chuan mero pui tak chu kumsom riat mi ni in he khovel alo chu santa ani chanchin tha hriltu
wa vai puitu misat khokheng John Wesley kaltangin lalpan kan nuna tu soi tho ro se amen